kalau le in zevain chi bai ve kule hei hun rei tak mai kar khat nge kar ni tho hei ka channel la hian karon lang talawa chung ko thilawang te mimal thilawang te tin thi na wang te le ko ran thilawang te in hei videos po kan siam man lowa chuan comment sa te Zawhna tam taka to a khang te po kha a ka heringa mai ro chu chan na hun kha ka nei mu ma lo wangin tuna hianin Zawhna hun kan han hong le don ani zani na tang hianin nak tuk chun dar som pani thleng kan han hong lenga chuta in Zawhna te chu hun reilo te chungin eron chan kan tum le don ni ti chuan ni hei tu hnai ya champhai ringot po hi voi thum kan kal to a ten Good Friday le Easter Sunday hi kulikon ko hran ramthar committee bultumin gachar district zaite pastor bial kanjuk lo a ta chuan free clinic te kanjuk neya damlo po zathum chuang kanju ena tin ko hran rang te zaite pastor bial hom chung ko hran te kanjuk lo a aril ru apo khoi khop maya athen chu kan ko hran Christian chung ko pangale ko hran omna te member po som thumvel te andia mairo chu lelama chuanin anfil fai khop maya za de so te ni khop thin ni tiang chuanin tunkar hun chung te po ka mang chho ani a chawang chuanin kar lelam tang chon hun te ka lo nei le tonga videos ngai nom tak te po tuna hianin engeni siamsa engkim mai siamsa hantila ibo sai sa te po kan nei nual to a chung te chu kan ngai thale don ni poni se he ka channel hi in lo like a in lo share a in lo comment a in lo subscribe zel tur po im kron ngen non le cheu ni hun man nu ve kule